chuti chuan Indianapolis detective thoklai tlangwal jail Rsa'n chuan mutui chu a sem taruk mai ole in chibai veku vain hun nom takala mang turin du sakna ka hlan chuwa ti chuanin enge mut kan tum ve tonga chuanin vain hun nom takin lo mang ula chuanin mi lo thong trai pui zel tur kan ngen du chuwa chuan ki pang lo thong trai pui thin chu ni ti kha mi lo hriat sak le turin kan ron ngen chu ni tunai chu Geronimo crime kang in thlang sa deuh wangin ko te po hi Geronimo ang deuh hleka ka ron ti anga ya Ultra Pro Max lutukin mo chuanin voin lama te kha Falling in love with you ti te kha kava recorda kang te kha nakena YouTube ateron da choga tumanga chuanin music video lampang po hi kan buaipui me ke ti kha kan ron soile tua chan chu thil hi ti rum te ni lo wangin mi lo hritim hram turin viewers te le subscriber te kan ngen chu ani ole mutuyu